ole ngai thatu te in vain chibai le ve bule man lai hian me thai nu fa ri thei tak mai hi an oma an nu fa chuan anin hlui le chito tak maya chuan cheng ve in har sa takin an nun chu an mang ve chok chok ani ole tun chuma kan thun thu ngai thlak tur ber chu me beli chan chin ani a me beli chu me chino pang khongai thlak tak mai ani a anu ne na an ko sak a har sat em mai ba ka chuan a mel chiat awangin mi ten an mu chitin an chai nom na fo thin ani me beli nu chuan a fanu chu a mangai em a chu wang chuan me belin nun nuam zok ane ve theina turatan te school a kal ve theina turatan te in an khuwa mi hausa tak mai te na chuan in hlo in rim takin na athok char thin ani me beli chuan school te hankal ve buk ma se school a bo chuan thian kom tur pu ane ve zo lawa an ri theina wang le a mel chiat awang chuan school a chuan a classmate te chuan an mu chitin an chai nom na fo mai thina me beli chuan shi om ti hle ma se lekha thiam adu ve awang chuan mi ten an mu chitna te chu atwar ve sham thin ani lei rol alo ni ve nuwa phe chuan me beli chuan mel du zong le ngai nat zong te alo nei ve ta a ma se a mel chiat awang chuan mi pa tu ma chuan ama chu an hnai du lawa ama kumrual pui vel mei che mel thatak tak mai te a han mu chang te chuan an mani anga mel that ve chu a chak thin hle ni me beli chuan an school a chuan mi pa du deuh mai hi anei ve a chu pa hne na chuan zak chung chungin lekha thon a han ziak ve ta a chu pa hne na a han pek chuan chu pa chuan alo mu chitin fiam thu thonan te a mang ta a midang zong ten an sha da chuan me belin atana lekha thona chiak te chu a han chiar ta vela me beli ril ru tur le she om ati tur zia te ngai tua pui reng lovin muchit takin an lo nei bok hlomani me belin tuition te akal ve thena turin anu chuan rim takin na athok thina ma se me beli ro chuan mi ten a mel chia da wanga fiam thu thonan te an mang vo thin mai le an hu chit em mai chu tor she om ati awangin anu in tuition fee ta na poisa abek te chu lo thuk ru in makeup leinan a mang ta thina makeup thatak tak te a mang ani chuan a mel chitak te chu alo lan that ve thei deu a be se ni ama ero chu me beli be se na te chu engti na ma ani le ta chuang lawa a mai noi le te a hanin noi chuan chu avun chuan lo ngei lovin thakna sa tak mai asiam le ta zoka athil in noi awang chuan mel that pha ni in a mai zong chu alo wal sen vak mai zoka ni nikha chu me beli te zirtir tu nu chuan me beli nu chu school a kovin me beli tuition fee thla engemaw zat an pek to lawa wanga me beli chu tuition a atel thei to lo tur thu alo shela chu thu chu a han sha chuan me beli nu chu a ril ru na in a fanulaka chuan alom lo em a a tuition fee tur ha taka tho chua sa tuition fee ta na alo pingai reng lo mai chu makati in a thina rim tak zetani ti chuan me beli hne na a chan te zo tumin thinrim takin in lampanin a hong ta a ma se in chunga avalua a fanupin dan chunga a hanlu chuan me beli a mel chia da wanga riruna le lungai taka alo tablai chu awa muta a makeup le tam tak mai te a han mo chuan puisa a man na tur omang te chu a she thiam ngal ta ruaka chu wang chuan a fanu chu haw lovin a khungai awang chuan a hnem ta zoka keima thiam lawani buite hetiang din hmuna iding hi shiom kavan ti takem ti in lung che takin a chapta a
Maybelline ama wanga anu riluna ahan mu chuan si alo ti vele ta a anu ne na chuan apui la ve kanu lungai reng su katiu son fi tur makeup le na na kalau man china wangin khungain min ngai dam sha mangchi keman katiu son fi tur chu katuak mai do na nia school ban vele in hlo na tur te ka zong thina nga katiu son fi kan pat zong te chu keman ka ru le vek do na ni tin anu chu alo nema anu chuan ole chu achangu ting ka ring taka kan na thona muna hian na thok tu tur an ma mobile taka chin in nei tu pa ne na chuan a ne na tho tir ve tur che in ka ngen do na nia alo ti a ti chuan anu fa chuan Maybelline na thona muna chuan kalin in nei tu pa ne na chuan anu chuan Maybelline na pe ve turin a han ngen ta a in nei tu pa chu miswal anilawa chutia Maybelline nu fa khongai thlak tak mai an mu chuan an din munte lo she thiamin an ina na thok ve tur chuan alo ruai vele ta ni Maybelline nu fa in na an thona pa chu lal upa ni in mi thatak mai hi ani a Maybelline nu fa chunga chuan angil nei em a ama ero chu ina na thok tu ve tho midang te chia lo ve tho chen khate chuan Maybelline chu amel chiat na wang chuan an lo mu chitin abula na tho te chu an lo she hle ani ti chuan Maybelline chu lalupa te na chuan na thok tu pakhata chang ve in chaukalama chuan a thok ve ta a thopui me chedang te chuan an mu chitin ei tur siam te hanjir tir ve bok ma che Maybelline sha lo chuan marcha te an lo phul sak vak maya chu Maybelline chuan a reng lawa chu wang chuan lalupa ne na chuan engma ngai that lo na po nei lovin a ei tur siam sa de chu awa chhop ta a lalupa chuan alo e ngala ma che re lo te a chuan thak ati em awang chuan a khu tabur bur maya chu Maybelline chuan a she thiam lovin lalupa ne na chuan ngai dam alo dil ngal mola lalupa chuan Maybelline ne na chuan enga tinge e tur siama hian marcha iwa han phul hnem em ve ti en a han zota ma che Maybelline chuan marcha atel miau lo wang chuan chan ngai na a shelawa thiam thu han soi dan tur po a sha chuan si lo wang chuan angoi reng watani chuti lai chuan a e tur siama marcha tam tak lo phul ruk sak tu te chia hlo pani te chuan in ti thei takin an lo nui so vela chia hlo dang pani Maybelline laka swal tak mai mi pani te chuan Maybelline chu an na ti buai chun zum ta zela pangpar khoina potmoi tak mai dokana a handa te chu akal sun le vele chuan chia hlo me chia swal tak mai pakhat zo chuan dokan chu lo chu in dokana chang chuan chu pangpar khoina potmoi tak mai chu atlake ta rum maya athom chu in nei tu pa chuan lo ria in engthil nge thlenga ti in arun tlan lut ngal wata apang par khoina potmoi tak mai chuata lo tlake rum mai a han mu chuan alom lo mel em maya Maybelline chu ama chuan lo thing thi in ngai dam alo dil ngal mola Maybelline u po chuan an thom chu lo she ve in nei tu pa ne na chuan ngai dam dilin an thil ti chian man chu an zoi tur thu te alo shil ve ngal zunga in nei tu pa chuan Maybelline ati ke tak pot chu an pot chinga po angai nat ber mai alo ni wang chuan a ui em a chu wang chuan alung oi theilawa Maybelline ne na chuan Maybelline tun thla a hlo tur hi kakat sak do na ni ti in a soi ta a Maybelline chuan poye ti in akal na lama pianga mi te mo chin na le ti du da na atwar zel mai chu sheom ati hle ani ni khat chu Maybelline chu adam lawa wangin na thok turin akal ve theilawa chu wang chuan Maybelline chuan anu tho ai chu atho angai do na
anu chuan me belin hena chuan in nei tu pa pindana chuan thil lu tak tak mai te a chewa wangin thila ti fai lai po chuan phim khur em turin a cha mula engma ti chuan nei lo turin a fui char maya ti chuan me beli chuan in nei tu pa ber pindan chu a hanti fai chan ta a anu in a shil uluk awang chuan thil ti chia chu hlau takin phim khur takin a han shu fai zela chutia thila a shuk fai mulai chuan bur tereu te mai moi em a chunga tuini tak mai lautle sep chu moi in chu chuan amitala ta hle maya chu thil chu lai in a chung chu hriat a chak awang chuan a chin chu a han hong china a han hon vele chuan chumi chunga tang chuan thil rim tui em mai hi aron chuaka me beli chuan rim tui ti in a han nim deuh wanga chumi nuwa darthlalang ma a kala a mel a hanin en chuan darthlanga chuan lalfanu ni tak mai mel tha em mai hi ama mel chitak mai aya chuan a muzok tatlat maya chu me beli chuan makati awang chuan a hanin en non le thina ma se ngun le zwala a hanin en non le po chuan a mel chitak mai aya chuan nula mel thata lalfanu ni tak mai chu a mule ta zela chu me beli chuan makati in a chan tur ang thil dang a hriat lo awang chuan bur tereu te mai a kontak chu a han chin thale ta a chutia a chin nuwa chuan darthlalang ma chuan avading le ta a ama mel dik tak chu darthlanga chuan alo lang le ta ni chuta chuan me beli chuan thilum zia a she thiam ta a ole tuna chuan mi ten ka mel chedak hinilawin mi mel thatak angin min hove do zuk do na ni kadu thu cham te kalau chuang to chin te chu atakin alo thleng ve don ta e ti in lim takin ama chuan a chung mola ti chuan chu hun tha chu bo pel atum haulawa chu wang chuan chu bur tereu te mai chu ala a pindan chunga tang chuan a chua pui ta a ma se pon lama chuan chia hlo pahnih te ama hmuchit em tu te kha an lo oma anni chuan a thil ken chu an lo mu a hlawa wangin a kor hnung lama chuan a han thuk ru ngal fata ma se anni chuan lo mu manin eng thil nge ken kha enga tinge pindan chunga khan iwan omre em ve ti in an lo zota man chua ani dona ni ti sha in me beli chuan ti ngai na a hriat lo awang chuan an hmu lo lai in chu bur tereu te mai chen chu a han hong le ta a chunga changa thil rim tui tak mai lo chuak chu chia hlo pahnih te chuan an hnara chuan lo hi blue tin me beli chu lalfanu mel thatak angin an hmuta ve a khoilam lalfanu nge mani don le awan mel thatak em o ti in an pahnih chuan an soi duna an thu soi chu me beli chuan lo hria in an hnena chuan khati khan min en reng ringo do nem ni ka thutna tur te min rum pe pat wat ta che u ti in a han soya chu vele chuan chia hlo pahnih te chuan me beli thutna tur chu an rum pe ngal soka me beli chuan e tur po ka du ni e tur tui tak mai min ron siam sak ro u ti in thu a han pele ta a chia hlo te chu chaukalama an kal le ta ngal wata ma se chauka an han lu nuwa chuan an pahnih chuan makti tak maya in en chungin eng thil nge ke ni hian kan ti ta khile ti in pakhat chuan a han soya pakhat zo po chuan ka hre thiam bik lawani ti in a lo changa an pahnih chuan an dan chu mak an ti in me beli lalfanu mel thatak anga an han mutatlat mai chu angai na an hrilau dun hle ni chutia chia hlo pahnih te chauka anom chung chuan me beli chu a thil lak ruk nen chuan man hmu em in lal upa te na tang chuan atlan chuak ta ngal hlok hloka
ti chuan chumi tuka chuan school kaltura in siamin lim tak le phur min school lampan chuan akal chuak ta a an school a han thlen po chuan nidang anglo tak mai in a konfi in nuam ati maya mi pa te engatan ma ama ngai reng lo tu te a han kalpel te chuan athil ken chu a han hong ta a chutia athil ken atanga thilrim tui tak mai an lo sha vele chuan mi pa ama lo mutu piang te chuan me beli chu lal fanu mel thatak anga lo mu vele zelin an clear ta dau hlom maya me beli ne na chuan a mel tha an ti ja te soin chiana ta na an du thu te an shil ta a Luciana po khan me beli chu lal fanu mel thatak ang maya lo mu ve in me beli chu abial no ni turin asom ta a chu mai ba ka chuan an maluka an skulin program poimo tak mai an mantura chuan lampui tan asom ngal bukani chu me beli chuan nuamati in ama musit tu Luciana abial no ni turata na a han zoom te chu a in ti thei maya chu ti lai chuan an mani hlat deuh takalo mi chedang ho te chuan Luciana me beli abial no ni tura a han zoom chu mak an lo ti ve thunga an ni chuan thilrim chu an lo sha phak ve lo wang chuan me beli chu a mel pa ngai ang khan an lap mu jeng ani Luciana na asom na chu me beli chuan lo narin alo in ti the khum ve tlat to a akal san ta daya tuition la tura pindan lama a han pan la chuan an ho tu nu nen in tokin an ho tu nu chuan me beli ne na chuan me bel tuition fi thatam tak ipek to lo la yin engtin nge helai hmuna hian ilo kal le ngam zo ti in alo hawa chutia an ho tu nu in alo soi vele chuan me bele chuan athil ken bur tereute mai chin chu a han hong le ta a achunga changa thilrim tui tak mai lo chuak chu zirtir tu nu chuan anar chunga lo hi plut ve in me bele chu lal fanu mel thatak angin alo mu vele ta a ti chuan engma soi boy lovin me bele chu akla sa chuan luturin alo som vele ta ni me beli chuan chu bur tereute mai chu mangchangka in mi pa tam tak te achiana asiama an ne na changin poisa le rangka chak tam tak te tlereu tam tak te anei thei pha ta a hun engemaw chen nuwa phe chuan alo ho sata maya kormoi tak mai te tlereu man to tak mai te le yin adu piang chu olsam te in anei thei ta zel mai ni ni khat chu me beli chuan anu ne na chuan kanu kan chen na turin in ro pui le moi mai kalei do na ni tu na chang chuan lal upa te na chuan na thoka in hlo achul le to ngai lawang ti in a han shila anu chuan me beli chu makti taka lo en chungin me bel heng thil zong ti hi khoi changa ine nge ni diklo taka sumlak lu hi achamia lavania o itwan pui don chuang lavani chu wang chuan thil diklo ilo ti to ni pu in khonga in ban san le nga lang che ti in alo shil ve thunga me beli chuan kanu lungai du ma da che thil engkim a thavek do na lom tia lo changin anu chu akal san ta daya anu chuan me beli chechia le athil soite chu makati in aril ru anum lo mel le ni chumi nuwa chuan an skulin hun hlim om tak mai an man hun tur chu alo thleng don ta a me beli chu a phur to a apindana chuan thu in alo in che moi vela chuti la chuan anu chu lo thon mel apindan chunga chuan rontlan lutin me bel thil thalo tak mai a thlengania kan hathona pa in a thil ro mai apindana ada reng thin chu alo bowa wangin tuna hian a thinjim ani nangma hian awmna ilo shimya lo mo
tiin arun zota. Mei beli chuan alu lo thing chungin ai kamu big mi alo mai tiin alo changa. Anu kalchun le nuwa chuan mei beli chu arilu chu anwam big chi alawa. Tun rum chau chu kan mang changkai le photanga. Ti chuan chumi nuwa chuan anei tupa pindana arukin kada le mayang tiin angai tua. An skulin hun poimo tak mai an manatura chuan chu thil chu man changkai le phot chu aduni. Ti chuan chumi hun chu alo thleng ta a. Skul no pang zung te chu an thom none moi ber mai te in bel chungin phur takin an local khoma. Mei beli po chu akur hak nga reng chu hachung le amel chedak nen chuan konfi min pindan chunga chuan arun pen lut ve ta a. Ma che athil ken chu achin ahan hon vele chuan ama lo mutu te chu thil rim an nara lo hlip lu ta piang te chuan mei beli chu lal fanu mel thatak angin an lo mule ta a. Ti chuan mi paho de chuan lampuye tan an lo som ta sup maya. Luciana po khan mei beli chu lampuye tan arun som le ta a. Ma che mei beli chuan lo indu khum le in alo lampui du le talawa. Ama a Lucianan rilruna taka alo siamang khan ani po chu rilruna le zak taka mi ma chuan siam ve le atumani. Ti chuan mei beli chuan Luciana anar zo nu maya chuan mi padang ama lampuye dana run som tu chu ahan lampui ta a. Chuti lai chuan kung khara chuan sipai ho te hi lo langin mitin chu makti le lawin kung kalam chu an hoi ngal chap loma. Mei beli po chuan mi ten an en lam chu han en ve in kung ka a an na thona pa le sipai te an lo ding chu awa muta a. A lau thong ma. Chuti lai chuan an bula chuan mei che pakhat lo tlan phe in mei beli thil ken lai chu arun sutlak sakta a. Chuada chuan atlake dar tanuai maya. Mei belin athil man changkai mai chutia ahan chia taka chuan mi te chuan a mel ni na dik tak ang chuan an ron mule ta hloma. Ama lampui tu nge po chuan makti le rap mel maya en chungin tu nge ni ivan mel che ve khonge kanula lampui lal fanu mel thetak mai kha a ta ti in a au ta teng tum maya. Mei beli chuan soitu reng a shilawa. Lalupa chuan thinrim maya lokok chungin innu fa hian ka mangayin kadusak chewa. Engtin nge ka thil ngai hlut mai hi ruin ka chunga hetiang thil hi ilo ti theizu ti in arun chala. Chu vele chuan mei beli chu an ma chuan chingchi in ngai dam adil ta a. Khongayin mi ngai dam sham ru ka thiam lo tak zetani atimol mola. Anu po chu zulai mona chuan lo ve in mei bel engtin nge hetiang thil swalu tuk hi iti thei tak mai ti in rilruna takin arun soi ve boka. Zulai mona ve dang zong te azirlai pui te ho chuan mei beli chu makti taka lo en chungin engtin nge hetiang thil hi ati ngam zuk le karina lo ang lo hle mai alo van fing phakar tak ti te in achan chin chu an lo soi hloma. Mei beli chuan lalu panhena chuan khongayin mingai dam sham ru thilpoi tak mai katini ti ka sialum. Ma che hetiang thil katina chan chu ka mel chiat awang hian mi te mu chit le chainom na englai po in katuk ringa chuwang chuan hun rei lo te chungtal mel pa ngai ang put ve hi kachak matin ni ti in asui ta a. Chutia mei belin ahan sui ta ka chuan azirlai pui ho te chu an lo in thiam lovin an lo chainom na thina wang le an lo mu chi thina wanga mei belin shi umati thin zia te an je thiam ve ta a. Lal upa chuan mei belin ne na chuan I thil lo la kha ka thil zir mek en chin na ka nei lai me ka ni a. Nang ma anga vundik lo le mel chedak mai te
an lo lan that ve theina turata na ka siamani ma che ka zo fel ma in nangin lo la chuakin I lo mang ta si ni hi ti in a soi ve ta a me bele chuan aruka kalau lak chua wang le I phalna tel lawa kalau mana wangin pui ka ti tak zetani ka thil ti chuan man hi tuar ngei tur kani e ma che kanu ero hi chuan engma min sha pui ve lawa ani ero hi chu khonga yin tuar tir ve lo sha mang che ti in lal upane na chuan a han soi ve le ta a ti chuan me bele chu thil dik lo tak mai ati wang chuan sipai te chuan manin tani na an khung ta a me belin angen saka wang le ti swal engma ane ve lo wang chuan me belinu ero chu tan tir ve lo win lal upate na chuan a in hlo chhun zum ta zelani me beli tani na changa alo chwale nuwa chuan aril ruput mang le ami zia the chu na satakin aronin thak danglam ta a ahmel landan te apon lam landan te wang le mi tin an soi dana te chuan abuai le to ngai lawa amani na ang chuan in pumin waisen takin ahma chhon ta zoka ama ero chu chainom nani shom zia le mi te mu chit ni shom zia ama nge yin alo sha chian to e mawang khan ama anga mi te mu chit na tuar tu te chainom na tuar tu te chu an thlawang hawin a chan zel ta thunga skula bo chuan ama landan le ni na dik tak nen chuan konfi takin a zel thei to boka anu tan chuan fanu thatak mai ni in lim tak le nuam ti takin an nu fa chuan an nun chu an mang chho ve ta zelani ole ka thon thu chiar atu phlenga in langai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu hi longai thlang u rom khwami te ne na tir ko pola le khathon bung som pangana chang khat na le chang ni na thu hi kan chiarange chuti chuan keini mi chak te hian mani lom na chau jong lovin mi chak lo te chak lo na te chu kan tuar pui jok turani mani veng te ti sot nan an that na turin ti lom itum chawang u mi te kan hmu chita ril runa taka midang te kan siam hian pathian pui kan soi ani ti sherengila chuwang chuan keini chu midang te hmu chi tu le ril runa taka siam thin tu ni lovin mi te hliam te tuam dam tu le mal som na thlen tu ni zel kan tum thin tu na nia chuti chuan kan chunga pathian alomanga mal som na kan dung zel thei jok do na ni